Intodelh Inzirtirna chu school som pahnia neih mek ani. Intodelh Inzirtirna hi Samagra Shiksha Mizoram le Tharthilthlentu te in Sawrkar Sikul an kalpui ani a. Intodelh Inzirtirna in atumte chu mahni kutke ading thei turin a zirtira. Financial awareness, sumdawnna project, life project. Intodelh Inzirtirna kalpui dante. Student profile hilak vek ani a. An profile azirin grupa chen ani a. Group tin te hi seed fund cheng sang ni cheu pek ni in. Program kalai hian an tipung don ani. An ti pundan zinkong. An harsad na to dan ni an hlotlin dan te hi an ron pau langang. Heng skula te hian kalpui ani. KM Higher Secondary School, DURTLANG High School, Central Higher Secondary School, BETHLEHEM VENGTHLANG High School, Republic High School, KEIFANG High School, SAITUAL Higher Secondary School, SAITUAL High School, PCR High School, SERCHHIP Higher Secondary School, JM High School, THENZAWL Senior Secondary School. Iya project ahi kan soy ang lawanga Intodelh Inzirtirna. Atumber chu school naupang kan ni lai tang hian kan Intodelh thei ani ti kha chu amaro chu a thei ani ti kha ron shil ringo cheu kha kan tum lawa engtin nge intiang engtin nge bultan na turte poisa te kan perfect don cheu nia chuan a project a chuan I voin ni hian hei lekha kan rong kenga hei kan fill up vek don na chu na kina ka soi zawanga soi tong khan hei chu exam ani lo ni nang mani tan chuan hemi kan fill up zawa hian group a kan then don cheu ni chu chuan chu group tin ate chu kumtluan in khami group a kha group khatai nom phau to don ni chu group tin a chu kan rong kan le huna hian sang ni theu kan pe cheunga chuan cheng sang ni khan in du duin bulin tran thei don ni chu tu ta chun nang ma ni tanga kan du zo ka chu in poisa siam tamai ma chuan in ngai tuana khami poisa siam chuak thei tura product in ngai tuana kha khami kha ron phor chuak bula ka du ni chu nang ma ni hau hi entirna nei mai pol som pani pol pass lo pan taula life a hian nuna hian in hlo thing ve thei ani ti kha sil chhuat tir cheu kan tum ani tu chu cheng em chan chu hetlai a po midang po kan ron suayanga zia chuan lo thing tur hian lekha zir san te chu ai thaum lo in zir mihring chu in zir zel tur kan niam mar chu hemi traditional a po som pani va pass kher lo jong ka pass ve lo jong kai chu ka hlo thing ve lo anga ti na mindset a kha thlak sak cheu kan duwa kan thlak thei nge po ka ring ani chu ngai tua wang ula nui khik ringo da kha limna bo kha ni ber lo kha tungkar kalta te han ngai to ula nang mani ne nge score entirnan eng tik lai po lung ngai na bo ne ngai lo ril ru ha na bo ne ngai lo lim reng te ni kha chuan 7 8 9 amo 8 te bo ni pe thei ta sang lama chuan la sa chuan saving practice poisa kang khol thei dan dinge kang khol thinem nghe mu piang zong ha vek zel mi kha tiang tang kha chon in pek sang vak chi kha ni don lo ni o kan du to khanga voi ni tan chuan kar le tang chuan kan huang deuh hlek tonga
activity ông mana group akan ni channel lah. Karong kalngam mana pandi lebi ko ha. Hey, ato pa ka soy du pa khat chumo. Thil du kan nei ve kan ni du du chon in rong kalen ron la ka ngai ni du. Ku tiang te du chon in rong kal phot chon in ron ti phot chon kan pui don chewa ti dan du. Experience kan lo chete te kan nei ve te kim tang kan ni perfect ram ni di kha kan soy tel du. So, tu ki song chu boina kan hun man thei ni se. Ka le kan ni phule vek don ne thank you ve ku.